Pu Vanhnuaithanga Sihthiang khua kawmna kan nei leh ta e. VCP a nih laia an khaw thenawm te nena harsatna an tawh te leh thil hrang hrang chanchin a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Van chibai le. Aw chibai le. Hei hun rei tak kan han awl a, kan han in tawng leh hlauh mai lawm awm hle mai a. A ni khawp mai. Umm. A hmasa in kan hriat hmasak duh chu i khami intihsiakna kha i Mamit District pumpui ah khan in nei tiraw? Aw. Khami intihsiak kha enge a kal hmang lampang ang chi te i nang khan. Aw, kha intihsiakna kha an anmahni siam tum dan leh keini tum dan kha lo in ang lo deuh a maw? Umm. A awmzia chu essay inziah siak ang deuh in a kal a. Aw. Khami a thupui hmang khan kan thupuia kha mi hmuh duh leh hmuh chak zawng leh a nuam zawng anga khatiang a sawi tur kha lo nia. Keinin a lo to bul leh a nihna te a hmuna thil thleng te ka kan sawi ta daih a maw? Aw, nang khan reng dil chanchin ti rawih i sawi kha. Aw, aw, reng dil chanchin sawi tura kha, reng dil kha a khaw hming leh a dil hming kha a hranin a awm a maw? Tichuan kan sawi a nih pawhin reng dil khaw nawmzia leh hmuh chak awmzia te khang kha kan sawi tur kha lo ni daih a. Ak e nih chu in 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 perh san hlawm tihna a ni maw? Aw nia. Chuan nge pakhatna ni ta? E Ailawng rei ek tih kha khang te kha chu a lehlamah chuan ni sa ti mai ang. Aw. Mizorama lo lar sa an ni a, tin sawrkhar pawhin a a cheibawl lai mek an nia maw? Chuvang chuanin anni khan chuan college kal ho naupang ho intihsiakna ang deuh a ni mai a. A ni tak chu, ni tak chu. E, a lawmawm e. Chuanin kan han hriat chak chu tun tum atan chuan kha i Sihthiangah khan VCP hna kha i chelh riau mai a, tin i chelh rei fu bawk a, VC member kan tum pawh kha. Khangah khanin i harsatna tawh chanchin kha hriat kan chak a maw? Aw, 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 aw. Mimal inhuatna ang chi te nge niang, eng lam pawh ang chi nge? A ni khawp asin. He thil hi kei pawn ka tisual nge ka tisual lo nge pawh hi ka hre hlei thei lo a maw? Hei Sihthiang khua hi 1957 atangin Rengdil VCP Pu Lianchhunga ten awm phalna an pek atanga lo awm an nia maw? Keini pawh kan la naupang ve ti mai ang tih lai atangin Tichuan, bawk ang pawh ni chiah loin khawper ang a ni mai awm phalna kha an pe ve maw? Tichuan, an awm a, ramngaw zau deuh mai a awm a, zawl te a awm a, chu chu tuikuk khanin awm an dil a, VC te khan an phalsak ta a. Tin, khatih lai te kha chuan mihring te hi kan la tlem a, bakah A ram te kha a la nawp a, khatih hun lai khan chuan han in bawh buaina em em a awm lo a, VC te khanin an ram ei chin tur te leh ei lo te kha an thliah a, an awm ve mai kha a ni a. Tichuan ramngaw te an tuk a, an awm chho va. Tichuan Mizo hi An zuk awm ve zauh thin a mahse an peih rei lo a. 1959 ah khan Presbyterian Kohhran hian tirhkoh an dah lut a maw? Chu chuanin a enkawl ta a. Amaherawhchu rambuai a lo nih khan reng dilah sawi khawm an ni a. Chuan sawi khawmnaah pawh khan Evangelist khanin an thut chilh ve reng tho a, reng dila an sawi khawmna hmun khat vengah khan an awm chilh a maw? Tichuan an kir leh a, Sihthiangah bawk khan an lut thla leh a, chuan awmhmun kha an han beng bel chho ve ta kha a ni a. Tichuan, kei pawh chu Sangha zakua 66 ram buaiah khan underground in ka chhuak ve ta daih a. Tichuan, Pakistan-ah te khan kan zuk awm a, chuan Burma-ah ka phei a, Burma-ah nupui ka va nei a, tichuan ka awm ta reng a. Tichuan, remna te an han siam takah khan Burma ramah awm reng ta bik lo khan remna siam hnu khanin a awmzia takah chuan Burma pawisa thi kha i hria ang tiraw? Aw hria. Aw, Burma pawisa thih lai khan Burma ah kan awm a, an pawisa neih chhun te kha min tih thih sak deuh vek mai a, chuvang chuanin a ti ringawt chuanin a awm chi dawn lo a nih hi ka ti a, zanawt a thi a, 75 nawt, 25 nawt tih vel kha thi chho leh zel a maw? Chuvang chuan e, awm rengna chi pawh nih loh hi Burma hi tih khan ka rawn phei ve ta a. Tichuan, Rengdil khuaah hianin han awm reng rih ngawt mai kha a lehlamah chuanin ni thei hian ka hre lo va, Sihthiang khua hi ka luhchilh nghal ta a. Chuan Mizo chu keimah deuh chauh kha ka ni mai a, in khat ka ni ve mai a. A Sihthiang khua kha chu in 78 lai an lo ni ve tawh a. Tichuan ka zuk thleng thla kha mak deuh mai hian eng angin nge min hmuh ka hre lo. Thla khat vel ka awm a, a khua kha engtiangin nge an in enkawl tih kha ka zawt a. Rengdil VC awpna hnuaiah awmin Development thil leh ilo te chu Rengdil VC khan Sihthiang khaw hming khan an la a, engemaw zat a an pe thla ve mai thin kha a lo nia. E, khai hetiang tur chu a ni hleinem le ka ti a. A, engpawh ni sengin nangman min kai hruai la, khawtlang chairman ah tang la a tha ang an ti ta a. A, chute chu nangmahni thu a ni a, mahse keini ang mi mawl tan te chuan a, thil tih hi har viau ang a ka ti chung pawh khanin a, mi kha an hnawn lui deuh ta a. A nih chuanin Chairman hna chu kan thawk a niang chu ka ti a. Zawlnuamah BDO a awm a, BDO office ah khan ka zuk kal a, Chairman hna hei kan thawk ve dawn chu a ni a, khawtlang enkawlna sum leh pai eng eng emaw develop na thil ang chi te chu Rengdil VC kutah pe tawh lovin ka kutah min pe tawh dawn nia ka ti a. Ani pawh chuanin, Ni e, chuti na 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 te chu Rengdil VC kutah ka pe tawh lo nga ni mai lo ma ti ve mai a. Tichuan direct khan village develop na kha ka la ta a. Tichuan Rengdil VC khanin min haw tan ta mai a ni. Mahse engin Rengdil khaw chhuak tho ka nia, min haw duh suh u. Thei paw tawpin Sihthiang khua hi awmna tlakah kan siam ange. Tichuan ram te pawh kan nei thliah tluh a, kan ti puitling thei mahna ka ti a. Mahse engin mi kha engtin tin emaw khan an tih Tak zel bawk avang khan engemaw chenah chuan khati hun lai khan Congress sorkar a lo pian hma deuh si, President rule a awm kha i hriat? Umm, hre tha chiah lo. I mnf kha Mizoramah an lo lut a, chu chu Pu Hawla khanin Chief Minister a nihna kha a kian a ni maw? Hei hi an sawi thin a, in hre lo mai thei a. Tichuan inthlanna kha inken ang thil a nih avang khan an siam thuai ta a, an han siam zo chiah kha mnf khan sawrkharna kha a la ta a maw? Mnf ina sawrkharna a lak hma si khan lailawk ang reng deuhin a awm a. Amar chu mnf in hneh takin sawrkharna kha an la a, an siam ta a. Mahse khatih lai khanin khalai thu kha tlem kan sawi ang a, mak deuh mai chu Pu Chawngzuala kha. Underground atanga kan lehkha thiam neih, underground a awm lai pawha Minister hna te chelh ve pha chutiang ni si a kha. Mla an tling chho ve kha Minister kha a chang ta lo tlat mai a ni. Chuvang chuan Pu Chawngzuala hnenah khan ka va kal a, Pu Chawngzual enge i ngaihdan i lung a awi em? ka ti a. A, lungawi leh awi loh chu thu dang ni se lang, ka zak, ka zak a ni, a ti a ni. A, ka zak a ni han tih chu in ngaihtuah dan dan in ngaihtuah mai ula. Tichuan hetiang ringawt maia han inhmaisak chu a ti a. A thin kha a rim ta a, i ti mai ang. Reilote chhung khan lungawi loh pui kha mi pariat lai kha nei ta mai a. Congress khanin 14 an nei pha ve maw? Tichuan amah nen pakua an nih kha chuanin 20 chuang kha an ni ta zawk a, mla 40 ah khan a lehlamah chuan Khalaiah khanin Pu Chawngzuala ho khan Congress an puih tak dawn si avangin no confident kha an move ta a maw? Mahsengin khatih lai tak khan Pu Hawla kha phaiah a zin ei ti mai ang. Khang lai te khan chuanin inbiak pawh zung zung kha la ni lem lo a, media te kha la chak lo a. Mahsengin eng emaw chenah chuan Pu Hawla khan a hre ve tho avang khan a rawn hawng ta a. A rawn hawng chu tuirial lai velah khan chhum a nasa deuh a niang. An tum mai thei lo a, tuirialah chauh khan an la tum thei a maw kha tih lai khan, tuirial kamah khan a tum theih lawk tak si loh avang khan khatih laia Governor kha a hmanhmawh ve deuh a ni Pu Saikia kha maw? A hmanhmawh ve deuh si nge President rule a dah a chak ve hrim hrim nge ni? President rule kha a puang ta mai a ni. Tichuan, lo puang lo sela chu kha laiah khanin Pu Hawla kha Chief Minister ni leh mai tur a nia. Tichuan, khatia President rule an lo nih chiah laiah khan keini si thiangah khanin Khawhbawk ang renga khatianga awm reng mai a kha a dik lo ang, VC hran hi sual law law ila tha ang ka tia maw? Tichuan Village Council hrang nei turin kawng hrang hrang khan kan nawr ta a. Amaherawh chu khatih lai khan Pu Raltawna kha LAD Director Revenue nen khan a kawp a maw? Tichuan a hnenah khan ka kal a, Rengdil VC in no objection an siam loh chuan Village Council hrang hi inpek thei a ni lo a ti ta a ni. Min pe duh awm si lo a Rengdil chuan ka tia, ka ti ang tak takin Rengdil khan min pe duh lo va. Rengdil VC kha mnf VC a ni a. A nih chuanin Engtin nge niang aw ka tia ka ngaihtuah a, eh a sorkar lamah a mnf emaw a Congress emaw khanin a tu mah mah khanin Tuikuk khua ni avang khan Village Council hrang kha Tuikuk khua kha nei an la awm lo hrim hrim a maw? An rem ti lo deuh ve ve a. Mahse engin khati laia Chief Secretary kha Pu Lalkhama a ni a. Ka mang ang khanin ti ringawt mai a inhrual chu ka ti a, Chief Secretary hnenah khan ka leng tawp mai ni. Tichuan kan sawi ta a thil awmzia kha. Ani khanin a chutiang a nih te chuan Village Council hrang neih phalna in rawn dil a ngai a nih chu a ti ve mai a. Tichuan Under Secretary Pu Lalchhandama hnenah ka kal ta a, lehkha thiam lo kan ni a, mi mawl kan ni a, a thuphung chuanin kan sawi ve viau a, Pu Lalchhandama kha a lo fel khawp mai a, a chuti nih chuanin kan pui ang che ti a. Tichuan dilna lehkha kha min ziah sak ta a ni. Tichuan lehkha lehkha min ziah saka kha Chief Secretary hnenah khan ka pe lut ta a. Ka tih lai khan Governor kha Governor a nia Chief Minister a ni thei tho bawk a. Tin Chief Secretary te pawh President rule ah chuan an la la maw? Tichuanin Governor hnenah khan Chief Secretary khanin kan lehkha kha min pek chhoh sak a. Governor khanin an lo ngaihtuah a, an en a, awm a tia tha ti a niang chu. Village Council hrang neih phalna kha min pe ta mai a ni. Tichuan khatia Village Council hrang neih phalna min pek khan Rengdil kha mnf VC an nih avangin Sihthiang kha Congress ah i lut ang u ka ti a. Tichuan ka tih lai tak khan inthlanna an rawn buatsaih leh ah khan Chief Minister ni thin Pu Hawla kha Pu Hawla kha Serchhip bial a ni a, Serchhip bialah khan Congress kha PC te mnf te khan beih rawn an tum a ni. Khatih lai khan bawm siam kha la nia maw? Ballot paper hmanga inthlan kha a ni a. Tichuan kei kha engpawh ni sengin Congress a kan awm khan a fuh dawn a ka hriat avang khan Congress ah khan ka lut ta a. Tichuan kan awmna bial hemi Zawlnuam bialah hian Congress a tlin theihna turin keima'n kan campaign ange ka ti ta a. Ni tak em ah te chuanin kei aia mnf tur hi khawthlang ramah an awm lo ka ti a maw? A vang chu remna runah pawh lut duh lo khawpa mnf ka nia maw? Chuvang chuan kan bei ta a kei khanin ka tihpui chu ka tih lai khan TC pa chhunga a ni a, tunah mnf ah a awm leh tawh a, Congress a awm lai kha a ni a. Pu TC, lungngai reng reng suh, kan tling em em ang. Bru khua ho hi kan hawng helai hian ka tih lai khan Bru vote hi 2500 awm daih a ni. Chuan Bru vote hi kan hui vek anga Mizo tlem tlem an lo tel chuan kan tling a ni mai ka ti a maw? A mak khawp mai a, hnam dang ho hetiang ho hianin mi hi an ngaina tlat mai a ni. A Bru khuaah khanin kan kal kual a, tawng te chu ka thiam chuang lo. Tun thleng hian Bru tawngin thu ka la sawi thei lo. Anmahni tiruk tawng hian. Mahse langin ka sawi lam kha an awn dual dual mai ni. Tin, politic khelh dan hi ka tia Pu TC pa chhunga hnenah khan ka sawi a, kan Lal Isua politic a thiam ber. A politic khelh dan i hria em ka tia, hre lo a ti a ni. Khawvelah a lo kal lai khan a nih leh Zakaia inah khan engati nge thlen ka ti a ni. Zakaia kha thlen inah tlat a ni. Chutiang deuh chuan nang pawh khawtinah mnf Unit President inah hian inngah i tum tur a ni ka ti a maw? A va har awm ve a ti a. Ngah nge harang Mizo pa te chu thlen in mikhual A nih loh berah pawh i va tlang nel tlat chuanin an en hrang lo ang che ka ti a. Chutiang chuanin tin tuiku khua i kal anga i lut anga thutthleng an lo pe ang che anga thu reng reng suh. I chhuat laiah i mu anga i lukham anga tichuan i sawipui anga i titipui dawn nia ka ti a. A va mak awm ve mawle ti a, a ni lo ve, an level anga nun a ngai ka ti a maw? A ni e, i ti ang ang chuan tih kan tum ang chu ti a, chuan kan campaign pui vel ta a, kan boruak kha a chak ta em em mai a maw? Chutih lai chuan Pu Hawla kha Congress party hruaitute khanin Serchhip-ah khan Beihrawn a nih chuan a tla thei mai dawna an hriat avangin Zawlnuam bial kha an kar tir ta a ni. Chutia an rawn kar tir tak ah chuan kei pawh ka ngaihdan kha ni vak lo va. Chuan zan khat chu Pu Hawla te inah khan ka leng lut tawp mai a ni. Pu Saikap Thianga te pawh khan lo awm aw. Tichuan ka pu Zawlnuam bial hi i rawn tar chuanin kan intitling zo lovang a. A nih loh leh Serchhip bial kha chhuahsan law law la Kar nih hi chu kan sin mawle ka ti a maw? Ani pawh ka sawi kha a lo la ulh deuh a, a lo lungawi vak lo a maw? A nih te chuan in duh ber file tir ula ka inhnuk dawk anga ni mai lawm. Ka din duh vang pawh ni hleinem kan hotuten ding rawh min tih vanga ding mai tur ka nia kar hi ka duh lem hleinem a ti a ni. Tin, Serchhip biala an block president kha ka sawm a maw? Ani pawh khanin, A, kan lungngai chuang lo min beih rawn pawh ni seng. Tuna kan inchhut danah khian chuan vote zariatin kan la hnehin kan hria ti a ni. Chuti a nih te chuanin enge kar kher chu a ngai hleinem, Serchhip biala ding anga ni mai lawm ka ti a, ani pawh chuanin a sawi ve tho a. Mahse engin Zawlnuam bial ah chuan amah aia midang khatianga han file thuah tur khan party president meuh si kha a har ve bawk si a. Chutih lai tak chuan Keini pawh kan boruak a that avang khan TC pa chhunga pawh a pa te Serchhip a mite pawh kha an thian tha te kha kan han chah thla a maw? An rawn chhuk thla ve bawk a ni. Mahsengin DC pa chhunga khanin a chang dawn ta lo a, Pu Hawla ber party president in a kar tak si ah kha chuan an lung a awi lo va, TC pa chhunga pa te pawh kha mnf ah khan Kan inlet ang Serchhip ah pawh vote zabawr vel te chu ka hruai thei ang te kha ti ta lung lung mai maw? Kan buai ta a, tah chuanin TC pa chhunga pawh kha ka tih lai khan a pa khanin Congress atangin bang rawh an duhsak lo chawp che anih hi. I boruak a tha ve dawn chiah tunah kan hlim em em a. Hei Pu Vana ten theih patawp min chhuahpui a, kan tling ve dawn nia kan hriat avangin kan phur em em a. Chutih laiin i boruak tha a hriat avangin ti hian a rawn ti che nia ti zawng khan a fui a ni. Tin, chutih lai tak chuan khami kan lena Pu Hawla kha ka tih dan chuan, A, min kar lo la rawn ding la, Avang chu kan inthlang anga i lo tling a nih pawhin Chief Minister te i lo ni anga. Keini thingtlang pamawl tan chuan a ruling party mla hi a tawk. Minister hi keini tan va dawr leh va luh che vel hi a buaithlak a. Sawta saw kan pu in a nih saw kan ti vel mai mai anga ka ti a ni nghe nghe a. Chuan Pu Hawla chuanin a eng pawh ni seng ni e kan hotute thu thu ni sela a ti a ni. Chu chu khatia kan ti vel kha Pu Saikap Thianga khanin a min ti a ni nie kan a A niang chu ve bawk a na. Keinin kan zah em em a, kan party president Pu Hawla te kan bialah chuan rawn ding suh te an ti mai mai a ti a maw? Mahse engin khatia a sawi ri a kha Pu TC pa chhunga nupui kha ka lo hria maw? An duh leh anmahniin an bial kian sela a ti a ni. Ka dun lai khan kawrte bial kha a nia maw? Zawlnuam bial kha bial hne then a nia. Chu chu an inhnial chho vel ta a ni. Mahse engin Piri kha a fel khawp mai a, Pu Hawla nupui kha. Pu Hawla nupui kha Pu TC pa chhunga te inah khan lengin a hei Serchhip-ah min beih rawn an tum si a, chuvang chuan hetiang hian min kar tir mai a nia kan duh lo va, kan lo tling ta a nih pawhin Zawlnuam bial chu TC pa chhunga bial tur tho a ni ang. By election a awm anga. Serchhip bialah kan lo tla palh a nih pawhin khuta kan lo tling a nih chuan Serchhip bial kha kan inthlan that leh chuanin bial hniah ka lo ding a nih pawhin Zawlnuam bial chu TC pa chhunga bialah kan dah ang tiin a va lo thlem lungawi a ni. Ka ti a nih tak avang khanin lungdam te khanin kan han ti tlang ta a. Tichuan Pu Hawla kha ka zui ta a ni kei pawn. Campaign pui ta a, a boruak kha a rit khawp mai a ni e. Party President meuh mai a milian han campaign pui kha rin aiin a har khawp mai a. Amaherawh chu kam hnih khat lek ka sawi a kei chuan maw? E, public meeting na te pawh thu tam ka sawi ngai chuang lo va, min sawi ve tir pawhin. A, kei chu Congress a ka luhna chhan chu mnf ten zawl nei an nei a, PC te pawn zawl nei an nei a. Luangliam palai hnenah Pu Hawla kha zawhna an pek tir ve a, hei party dangte chuanin zawl nei an nei theuh mai a, keini hian zawl nei kan nei ve dawn lo maw ni le an va ti a. Pu Hawla hianin a keini tan zawl nei dang puan a ngai lo ve, chatuan atan kan puithiam leh kan zawl nei chu Lal Isua a ni a ti a. Hei hian ka rilru a hneh em em mai a, chuvang chuan ka tih kha ka sawi duh tawk a nia. Tin, mnf hi ni e, khati kilgai khan Pi Sawmi kha zawl nei a nia maw? Zawl nei der thu puan vela inham puar ang chi tur chuanin kei chu tha ka ti lo va, mnf ka nia, Kei ai mnf tur pawh an ni lo va, hnamah hian kan chiang an ti leh ringawt thin a, ka ti a, upa ho hnenah hian ka sawi thin a. A, Brigadier Pu Sailova chu eng hnam nge Sailo a ni tih kan hria a, Pu Hawla hi eng hnam nge Sailo a ni tih pawh kan hria a, a ni leh Pu Denga hi eng hnam nge ka ti ah thin a, mi an chhang thei lo a ni. Hnamah in chiang lo a nih hi. Hnamah i chiang ang u, i chiang ang u in ti in chiang lo a nih hi ka ti a. Engemaw chenah kha chuan ka tih hun lai te chuan kan la rui ve deuh phet phawt bawk a, han kalkhawmna hian mic nen te pawh kan au ve a ni. Nitin a ka sawi ang khan mak deuh mai chu tuikuk kho khaw dang dang a mite pawh ka kal lohna khua mite pawh kan luh tawh chuan boruak kha a Pathian remruat a niang chu a chang chho a ti khanin kan boruak kha a tha chho ve zel a. Tichuan inthlanna kan han nei ta kha Pu Hawla te nen khan kan neih hma atang khanin Kan inzui ngawrh ve deuh bawk a. Kan bialah khan vote 142 in Pu Hawla kha a tling ta a ni. A tling lo deuh khawp a ni tih mai tur a ni. Tin, Serchhip bial kha bawm kha kalkawngah a chung lampanga bela kha an ti pawp a maw? Chuvang chuan chhiar a ni ta lo a ni. Tichuan buai a ni ta reng a ni, Serchhip bial kha. Mahse Zawlnuam bialah khan a tling ta tho a, vote 42 in. Tichuan Chief Minister kha a ni thei ta tho a. Khamiah khanin kan result kha kan sawi ang a, Sithiangah khanin vote 170 in kan khingpui te kha kan hneh a ni. 170 kha Sithiang khaw vote kha khaw dang bei turin kan thawh chhuak thei a ni. Rengdil-ah khian kan hneh lo va, Zamuangah hri zawl nuamah a khawpui deuh deuhah khan kan hneh lo deuh vek a ni. Mahse engin Rengdil-ah vote 70 in kan hneh lo va, vote 70 sih thianga mi khan a vaw thlu a. Tichuan zawl nuamah khan vote 10 nge ni chuan kan la vaw thlu leh thei a, Zamuanga mi kan vaw thlu a tikhan khaw dang danga mi kha kan vaw thlu a. Chuvang chuanin Kan zavaia zar nih rual rual khan Sihchhiang hi kan lo thawh hlawk ber a nih hi ka ti a. Chief Minister a nih lawmna ah pawh khanin ka chair ta a ni nghe nghe a. Tichuanin kan thil ni chin a kan sawi Village Council hrang kan han dil a pawh kha khatih lai khan Party President kha Pu Vaivenga a ni a. Pu Vaivenga pawh khanin a awih lo a maw? VC inthlan kha kan la nei lo a, Chairman kha ka ni a. Awih lo mahsela lehkha kha ka nei tawh tho a. Chu chu TC pa chhunga khanin i lehkha kha rawn keng chho la, hei Pu Vaivenga'n min hnial a, chutin Sihṭhiang ka VC hrang an nei ngawt thei lo a ti e a ti a. Lehkha kha ka keng chho va, Pu Vaivenga hnenah pawh khan ka kal ta a, kan hmuh ta, i duh chuan min chhiat leh mai rawh ka ti a, Pu Vaivenga khan Governor lehkha meuh in nei tawh a, inchhiat chi chu ni dawn emaw ni le ti a maw? Tichuan Rengdil VC ah khan ka u ka ti mai ang chu, ka nu u fapa VC ah a awm ve a, Ani khan Sithiang Village Council hrang kan neih tura kha complain turin Rengdil VC khan an tirh ber a ni a, ani pawh khan han complain ve tho a ni. Chuan sawrkharna kha an han inform chho a, Pu Hawla kha Chief Minister a nih lawmnaah khanin thu ka sawi a, tlemte theipatawpa Kan lo thawhpui ve tawhna leh i lo te, keini thingtlang khua tiang hian kan awm ve a ni a. Chuvang chuan Chief Minister pawh lo ni langin kan rawn dawr ve lo theih dawn lo che a, kan bialtu mla i ni dawn a. Chuvang chuanin kawng tinrengah mi lo ngaihven a niang chu ka ti a. Sihthiang khua chu ka mit naute angin ka en ang. A ti a ni. Ah, mit naute anga en chu le i ngaihdan a ni ve mai a maw? Tichuanin khan han ti chho ta kha VC kha a hrang a neih tur a tih kha kan ni ta a. Candidate te pawh kan han siam ve dawn a. Kei kha chu a tawng pawh thiam lo, keimahni chauh kha Mizo kan ni mai bawk si nen khan chutiang anga inthlanna vote han chuh ang tur chi chuan ka tih chi lo ang, ka ti ve tawh lo ang. Hei Village Council hrang in nei tawh bawk a ka ti a. Mahsengin an kal khawm a, ka pu hi chawlh mai chuan dik lo vang, nang chu candidate a ngai lo an ti a. Khatih lai khanin ruat seat kha a la awm a ni. A tun hma te chuan mla pawh hi ruat seat a awm a maw? Aw hei i Sihthiang khawbula mi Pu Zira leh Pu Zodua kha ruat seat a mla lut an nia. VC ah pawh khan pakhat kha ruat seat a awm ve thin a. Tah chuanin Ruat seat atang tur khan min ti a. Mahse chu pawh chu thil sawi hrehawm deuh mai mahse kan sawi mai anga kei hi ni e mahni kohhranah sangka zakua sawmnga pakua atanga UPC awm chho ka nih avangin Sihthiang khua hi Presbyterian hlang hluk mai Evangelist teacher te pawn an thut hmun Home Mission Sikul an dahna a ni bawk si a. Engemaw chenah tun hmaa an lo inkaihhruaina a khawtlang chairman ai mah khan helaia an Evangelist dah te hianin thu an nei mah mah emaw aw tih mai tur hian an lo khawsa a. Kha kha khawtlang chairman te kan ni chho ve kha. An ni te chu khaw pawn a mi an nia, hetah zirtirtuin an rawn awm a nia, an thu thu ni thei lo kha ka tia. Khami deuh avang khanin emaw ni aw ka tia. VC a in candidate tur khan Evangelist Teacher Joy Kumara, JK a kan ti mai a, anmahni Bru zinga mi kha. Ruat turin an ti ve a. Kei khanin a chutiang te chu dik dawn emaw ni le? A engpawh ni se chutianga Evangelist te nena kan tih ho theih dawn chuan a a pawi loh chu mi an ho anga tha khawp ang chu ti rawh u, nomination chu file ang u ka tia reng dil ah han file a ngai a. Kan kal tlang ta ni. Tah chuanin kan han thleng chho a, helaia i ramthim board chairman kan ti meng chu reng dil a mi upa Dawla kha a inah kan lut a, Pu ZK kha Village Council inthlanna hei Din ve a tum a tih thu kha kan han sawi a, Pu Dawla khan em mai mai a. Chutiangin keimahni thawktu a ni a, tirhkoh Evangelist nih aiin VC nih i thlang zawk em mi a lo ti ta mai a. Chuanin ani Pu ZK khanin e thlang zawk aw zawng lo mai ding tura min tih ve vangin ka rawn ti mai alawm. Chutiang ang zawng a nih te chuanin ka duh tawp lo mai a ti a maw? Chutia ani berina ka duh lo a tih tak sia chuan kei pawh ka duh bik lo ka ti ve leh ta. Nomination file lo chuan kan haw ta maw? Mahse engin kan han ngaihtuah tha leh a, a an contest a tlin dan kan ngaihtuah dawn ni an tia mipui kan ko khawm ta a ni. Tah chuan mipui kan ko khawm ah khan Evangelist ve tho a mi rawngbawl a kan ti mai a, anmahni Bru khua mi maw? Chu chu dar lak ah an sawn a, a kal duh lo a ni. A kal duh loh tak avang khan VC ah chuan ding sela kan ti ta a, ani pawh chuan a aw ve ta a. Tichuan Engmawia Chairman ka nih laia ka Vice Chairman chu chu kan din tir a. Tin, ring lo mi khan la tam a, a zah ve deuh thaw khan la awm avang khan ai awh a tan Enrozia Ronawpa kan ti mai a, chu chu kan dah ve ta a. Tichuan pali tur kha kan ni a, pathumin an file kha chuan kei kha chu ruat seat ah khan min dah ta a ni. Chuan kan han inthlang tla a, dawn a na. Khing tu awm lo na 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 kha chu an contest in kan tling ta maw? Chuan VC kha kan han inform dawn a, Pu Rawngbawla kha President tur atan kan han ruat ta a, a vice ah kei ka tang ang a, kan thawk ho tlang ang chu ka ti a. Amaherawh chu khatih lai khan VC kan inform fel hma si khan Khati laiah khan tanpuina a far nunu ngeiin a dawng a, cheng sang hnih chauh mai. A zuk la a, a zah ve pe a zah ve pe lo a ni. Tichuan a far nunu chu ka hnenah a rawn vui ta a, chuan kei chuan ka ko a ka hau ta a ni. Hetiang anga i chin dawn chuan i VCP thei lo ang, ka ti ta. Tichuan kan han thu khawm tha leh ta a, Pu Rawngbawla chu kan paih thla leh ta a ni. Tichuan loh theih loh khan lehkha thiam lo te kan nia VCP hna kha kan chelh chho ve leh ta a. Amaherawh chu rin aiin khawtlang mipui te hian ka thu an awi a, an fel em em mai a. Tin khatia VC kan han nei phat ta mai a kha reng dil ah khan mnf VC an ni a, si thiang kha Congress VC kan ni a ni. Tichuanin ram ah khan kan buai ta a ni. Si thiang khua chu VC hranga an awm a nih chuan an kai chen bulah ramri kan siam anga a ni mai lawm an ti ta a. Tichuan lo ram kha kan han ṭheh a, khatih lai te chuan VC te khan ram kha kan ṭheh mai a. Kan ram ṭheh lampang ah khan Rengdil khan huan ram an rawn ṭheh a. Per an tar vek ta mai a, kan mang ang khawp mai a, a eng pawh ni se. Hetianga intih ngawt te chu dik bik hleinem. A ka ti a, keipawh reng dila upa ho te kha chu ka ti a. Hetianga intih ngawt bik tur a ni hleinem mawle, mihring ve tho kan nia, eizawnna te chu mamawh ve a ka ti a. Mahsela, a hrang hraia tianga thil in tih hi a dik lo alawm an ti. Chutih lai chuanin ka u te pawhin bang mai rawh, mi huat i hlawh lutuk an ti a. A ni ve khawp mai a, mahse ka ti laklawh ve tawh sia maw? Hrehawm chu ka ti ang reng khawp mai a. A hnam hrang ten lo ni bawk si nen khan mi huat te pawh ka kai a, ka unau ho te khang te pawh khan a tha lo i kaihhruai dan hi heti zawng hianin i kalpui a min an huang che an ti a. A ngawi teh u min lo hua pawh ni se ka kalkawng zawh lai mek hi Sihṭhiang khua ka awm ve tawh a, ka awmna khua te chu i tihpuitlin ve chu ka tum tur alawm le ka ti Aizawl ah ka chho ta a ni. Tichuan Pu Hawla hnenah khan a ka pu Lungpui pawh lungte in a kam ki loh chuan amahin a awm thei lo tih a ni a. Hetiang ringawt maia intih te chu khaw lian zawk an nih avanga khaw te zawk duh duh atianga min tih theihna ram a nih chuan Mizoram hi awmna tlak a ni lovang ka ti ta maw? Pu Hawla kha ngawi vung vung a, khatih lai khan Mamit pawh hi district a la ni lo a, SDO thut hmun a nia maw? Mamit SDO kha Pu Lalhmingliana a nia. Chuan Pu Lalhmingliana hnenah khan reng dil chhuah lam ram zawng zawng pass na kha tih lai chuan VC pass tih vel mai mai vek kha la nia. Cancel order chhuah rawh a ti a. Chuan cancel order kha a chhuah ta. Tichuan Aizawl atangin Hrihthiang khua te pawh min rawn awp vek a nia, CA kha a lo kal ta. Chuan ram han ziak la, han ti vel la, khawi lai hi nge ramri ni ang tiin reng dil a riah pawh khan awi lo a ni. Tichuan reng dil ah riak loin Hrihthiang an rawn dai rek a, keini kha khatih lai khan ka secretary chu JC Samuel-a a ni a, tunah hian Presbyterian hian Evangelist ah an la chhawr a maw? Chu nen chuan Aizawl-ah khan min ko chho ta a, thil awmzia kha kan han sawi a. Tichuan Rengdil khanin mi hriatpui vak loh khan ramri kha min siam sak ta a ni, revenues khan. Mahse an lung a awi ta lo va Rengdil kha. Kawng kan rawn va sat anga kan ram chin an ti a, ka han kal a, keipawh engpawh ni sela hrethiam ula, hei Bru khua an ni a, ni e ka hria a ve tho a, mahse heti ringawt tur a ni hleinem, a ram a hmun tha zawng zawng te chu Mizo ta deuh vek a nia. Kan ram neih te hi a hlutna tur te pawh khaw pangngai an awm ve te a tul a, min hrethiam ula ka ti a, mahse revenue zina ramri min rawn thenna kha an rawn sawn thla a ni. A lo fing hnih deuh thaw a niang, ban hem kawn, a hma chuan mai pawl kawn tih a nia, chu chu ban hem kawn an rawn sawn thla ta a. A pawi lo ve, khaw teh zawk kan ni a, kan tia kan nawr duh ta lem lo va. Kan tih zel chuan Pu Hawla khanin Chief Minister a nih lai khan Sihchhiang khua chu ka mit naute angin ka en ang a ti sia. Kan sawi apiang kha min zawm min tihsak mai maw tum anga a buaina lian zawk te pawh kan thlen palh ange. Kan pa te a ni a. Min indan ang ang chuan lungawi takin i awm mai ang u ka ti ta. Tichuan kan awm chho ta a. A lehpek VC inthlanah phei kha chuan ka ding duh ta lo a ni. Tichuan ka ding duh ta lo a, anmahni leh mahniin an han inkai hruai a. Mahsela i lehkha thiam leh thiam loh pawh a lo ni lem lo. An harsat khawp mai a, a tan lo awm leh ah chuanin eng emaw tiin keiman kan form pui teng ka tia kan tih leh pawh kha i kha tuikuk tlan chhiat Kha i hria maw? 1997 ram buai kha. Chu chu Saipui luiah khian an inhmu khawm a, tuikuk ho kha. Helai ram hi Mizo awm hmain kan lo awm tawhna ram a ni a, ram neitu kan ni a. Chuvang chuan Mamit District lo piang tura kha anmahni Tuikuk District ang deuh khanin tih an tum ve ta a maw? Khami avang khan an inko khawm a Saipui luiah khan an kal khawm a ni. Khatih lai khanin Pu Saikap Thianga nau a lo zuk kal ve a. Chu chuanin Pu Zira, ex-MLA, Khami thusawi lai kha kut a thlak ta a ni. Khami avang khanin an khuallian khat i laia an hman kha Pu Sengluaia, SDO a nia maw? Tichuan khatia mi pawisawi lo kut thlak ta mai a kha chu dan angin a chungah sawrkharin a phu ang tawk hremna pe rawh se tih ang vel khan tuikuk ho kha an pawr chho ve ta. Mahse engin khati zawnga an kal kha ani Pu Sawma kha a duh bik hek lo le. Kawrte lamah leh Mamit lamah khan Bru ho an hel dawn chu tih kha tih buaina an siam tih khan a report ta si a. Kha vang khan hnam feeling a lo chhuak ta a. Bru ho kha kan tlangval rual te khanin hmuhna pianga khawih duhna khan nei ta mai a, buai kha kan chak kan tawk ta a ni. Tichuan Mizoram atang khan Tuikuk kha Tripura khan an tlan thla ta nguah nguah mai ni. Ni ti mai ang. Keini Sithiang khua pawh an tlan deuh a vek ang a ni mai. Sarali te pawh helaiah kan piah lawkah Chilui khua te pawh kan thlang lamah tin a Mizo khua lo awm sa tawh pawh ni seng Tuikuk reng reng kha chu Tripura ah khan an chhuk thla ta zut zut mai ni. Umm a hrehawm khawp mai keini pawh chhuah san turin an ti a kan evangelist teacher te pawh an awm hlei thei lova. Tin, hmun thenkhat te pei kha chu kha hal te pawh an tawk a, serhmun lamah te pawh, sarai thenah te pawh chutiang chu a lo ni a. Bru tuikuk zingah khan eng emaw luhlul ve tak tak an lo awm ve bawk si a maw? Kan in leh mihring han inthah em kha chu a awm lo a ni mai a, keimahni Mizo lamah chuan amaherawh chu tlangval khawimaw lai lo pawr zual te, kut palh tuar te chu an lo awm ve a niang chu. Tichuan keimahni Mizo nu eh pan hnah zuar kan hmun atanga lo kal reng dil leh zamuang inkarah khan Tuikuk tlangval in kut an thlak ta a. Mi pakhat chauh a ni ang nghe nghe a thlaktu kha. Tichuan pakhat zawk kha hmun hrangah hei enge kalvat an siamna a hum pipe lianpui mai chhungah hian a hnuk lut a. Pakhat zawk chu a piah deuh kawng sirah a thih chuan thi em lo tiang chuan a ngaisa a. Khami kha kan tlangval rual khan an um zui a, ka car ah a tlan lut thla a, kutkuti ah rifle mara a sam a mi te phei kha chu an zuk hal ta nual a maw? Tichuan Ka tih lai khanin kei chuan ka tia aw a titute chu kan hre tho a, ih eng emaw tiin an nu leh pa te emaw zuk man ve mai ila tichuan amah pawh man theih dan kawng a awm ang hetia kan tih chuan engtikah mah kan man chhuak lo ang ka ka tia mahse Thin kha rim tlang tawh aniang chu. A Bru leh Mizo tih ang deuh kha a nia. Khaw tin maia an kal khawm a khan ri vut vut tawh mai si a. Hetiang ang hunah hi chuanin thu tha hi sawi a har tawh khawp mai a. Kan veng pawh kha zing zanin an kal zut zut mai a. Ka chhuk thlak tih hian buhden khawl ka nei a, ten horse buh kha min den tir a, ka deng tluk ni khatah tin 250 vel ka dengin ka hria. Ka tho a, zingah ka deng a, chaw ka ei zawk a, ka deng leh a, chu chu ringawt mai a. Infovai hi a hnawk lutuk, infovai tal hi chu paih ro ka tia. Den man kha tual laiah khanin buh zem ka siam a, ka chhun tir ringawt mai a buh hum khan. Kal chhuak tur khanin vawkpui te kha cheng zariat ten min laksak rawn rawn tia maw? Thenkhat te chuanin vawkpui te kha an talh a, a naute thla khat lek ang chi te kha an tla der a, khang te kha kan man khawm vel a, tikhan thil kha a tlawm a, in hmun te kha mi kha an zawrh a tikhan ram te pawh min zawrh a. Ka lei a mi chuan a min ti a mahse a an kal vek tak a leh huanah ka siam mai ang chu ka tia. Reng dil atang kilometre 12 a nia kan awm nei. A teirei kam hnaih a nia. Mahse kan chhungte khan keini pawh min rawn hruai an tum thin a maw? Kan generator pawh 10,000 leh 5,000 ka lei kha 5,000 in ka hralh phah kei pawh. A avang chu chhuah thut lo ngai se tih a ni mai a. Chuanin a tawp a tawpah chuan an bungrua chu a kal deuh vek a ni mai tih thiang khua pawh. Tichuan in kua Kha chu in bungrua chu dah ula, a mihringa chu awm rawh u, tumah kut an thlak lo vang che u, i tuar ang u ka ti a, ka awmpui thei ta hram a. Tichuan Police lampang hotute an lo kal a, min rawn thlamuan a, tichuan IR te min rawn awm chilh tir ta a, tichuan kan awm chho ta a. Amaherawh chu electoral roll ah khan min paih vek mai a maw? Chuan inthlan a lo ni leh dawn a, roll an siam dawn khan ka han chho va, engati nge roll ah hian min paih vek mai le ka ti a, complain theih a ni ang a hei hi ka ti a, a. Plan te chu plan thei e, mahse office ah i kal a ngai dawn alawm an ti a, BDO office ah ka zuk kal a, kawngka lu chungah khan umm electoral roll chungchang thu a nih loh chuan office dawr theih a ni lo tih kha ka lo intar kulh mai a, kei khan engmah zawt set set lo khan kan lut tlang ve pawrh mai a, BDO khanin e kei nga ngei lo luh mai a ti a, a ka pu. Roll chungchang thu a nih avang ka lo lut a ni, ka ti a. Enge nia a ti a. Engati nge Sichiang khua hi electoral roll ah hian kan hming tawpah hian pem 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 in tih vek mai? Kei pawh Sichiang khua ka ni a, ka pem hleinem. Hetianga roll a in min paih ringawt mai hi ka lung a awi lo, ka ti ta. Video khanin eng pawh ni se hei raw kan siam lai mek a nia, min lo hrethiam hram la, Sithiang khua rawl siam turin mi ka rawn tir ang a ti ta maw? A nih chuan ka tia lungdam vak lo chuan ka haw ta a, tichuan Sithiang khua rawl siam tur kha a rawn tir ta a. Bul kan tan leh ta a, chhungkhat a pa ber kha roll ah khan kan han ti lut leh phawt a, chuan kan han bei chho ta a, tichuan an tlan chhiat deuh vek tak avang khan VC kha nei tham kan ni ta lo a, chuvang chuan khawh bawk angin kan awm leh ta a ni, reng dil bawk, reng dil atang bawkin min awp leh ta a nih chu. Ka ti chin pawh khan duh tawk ila sawi leh hunah te pawh kan chhunzawm mai tur a ngai ila tha nge. E awl le a ngaihnawm hle mai i thil harsatna hrang hrangin tawk te kha e khai pa ropui tak ilo ni kan lawm lutuk e. Umm.